nang kai group OMA malak na in tlangwal ton minglal mangzel lala bung thuam khwa lang kai loya che swalta bo zon na vain lama neyani a manrua kan nei ang te king ken chua ani a tube te lifeguard jacket te ang te ho khom ni in bung thuam kai atlang na hmun atangin zona ni a vain lama group ruang man na in group form chung bran zong zong ten zona ni a atlang na atanga goboi lei kai thleng vain lama khan zona ni a chuti rual chuan luimoi le kan huna zan lama emo chhuna emo a len tlang ang ti hlau thon tu hla a duty anom reng boka chutiang chuan group malak na in kalpui mek ani a kan hmun branch lamte nizan atangin duty tleivar ani a zanina pawh hian tleivar leh dawn ani vain lamah hian hmun engemaw zatah eile in tur buasaih tu te fatu nula leh tlangval te luilama kalrem chang lo te mi engemaw zat an awm bawk a langkai group OMA OB te executive committee te kal tha hle a branch tin atangin branch member te pawh an kal tha hle in kan hria a member thok chhuak kan tam hle ni chuan naktuk lamah hian group ruam han na thawin voin lama kan awm dan ang hian zon leh tur ani a atlak na hmun atangin zon leh tur ani a chumi tan chuan manrua kan nei ang te thawh chawh pui leh tur ani tin eile in te mahni rem chan anga pai mai tur ani a branch tin ten kan kalna motor in tum tur ani bawk ani lui hi ni sa hle mahse a vawt em em mai a tui hi a vawt a rei tak in chiah pawh a har sa ani tin lui hi la chak em em mai a tui a la kho a bo zong tui tla zong te tan pawh tui ala thukin ala kho em em awang hianin zon hmuh mai te pawh har sa a hei kan hmuh ang hian tube te kengin a thenin mohan te an bawh a rem chan dan ang angin a thenin changel te alang thei ang chi chi kha hmangin hun kan hmang ani tuna lang mek hi kan group president ani tiang chuan helai hmunah hian bung thuam atanga zong ten goboi lei kaya voin nisom hnih paruk bikatan chuan helai thleng hi zon ani a hmuhla nih lo chuan kan la zawng chhun zawm zel turah pawh kan ngai ani YMA member te thok chhuak tam khawp mai a YMA chu tanpui ngai te chan pui tu ani angin laia bo zonga chuak te pawh in tiang ril rupu in hun kan hmang chaw ni na hriat a alawm awm em em ani tin
Mizoram chung langkai lui Mizoram chung thlang lama kan YCA member te Rangamati Assam lama man lo la theyang angen an lo mit mai ve ni ti te po kan ria YCA try to te po in tuitla hetianga kan mu mai lo ang chi hi min lo ngai ven saka ma min lo la sak zel ani ti kha kan tar lang tu bokatin voin nia kan thu riat Tripura lama police came kilai bungthuam ral thlang deuh lama omte tin helai kan hun ral damchera Tripura lama police came omte po in an ho tu te an OC te le an commander ten kan mu chuan arang theyang berin kan mun lam Mizoram laman hruai tu te hril tur ani tiin luya langkai lui te an lo ngai changin an lo mel ve reng ani ti te kan hre bawk a lawm om em ani tin damchera second OC po in chutiang chuan helaya damchera police om te po hnuai mi te lo cha bawk a theyang angin Tripura le Assam lam te po in min ngai sak pui ani